Genesis bung khat ca 26 Kanaan puin keimah nih ang takin mihring siam ila. Bible hrilhfiahna i cher chuanin Hebrai ho reng reng hian an thu soi uar tumi voi hnih soi an hmang a, chutia ti nan an hmang ti hi an awm a. Mahse chung pawh chu hnial ka tum lova, John Wesley chuan kan keimah nih angin tih chu hemi nihna hi nia, likeness kan ti chu Pathian hnathawh anga thawk. Pathian chuan damlo hi thu in a tih dam mai avangin mihring pawhin thu in mi hi ti danglam mai turin a ti. Pathian hnathawh ang chiah thawk tur hi kan ni a, chu chu ang tak hi ni ta a, chutah chuan ka sawi tum tak zawk chu Khrihfaw dollar a zirtirna hi ka rawn la chhuak luk duh a, he ka zirtirna hi a root meaning hre si lovin mi tam takin He kar hi Isua hming ka ta a ni tiin ni khatah pawisa te an sawi a, thlaruk an sawi pawhin a lo awm ta chuang lo va, an beidawng thin a, min rawn chhuah sar thin a. Pawimawh em em chu an sawi kha a dik lo a ni lo va, i buh dik tak hi an tuh a, a la par, a la vui hmain a buin en mai mai a, eng lo awm rawh se tih hi a hep rai tlang takin, literal takin letling ilang heti hian a ti. Like in me be. Chumi awm chu eng lo awm rawh se a tih hma khan eng hi a chhungah a awm tawh. A chhunga awm chiah hi a sawi chhuak a, a lo awm mai. Chutiang chiah chuan i prophecy anga i prophecy tir hian a lo awm chuang lo vang. I prophecy kha nangmah a awm hunah i sawi anga awm mai ang. Keimahniah thu chu awm turin kan sawi kan sawi a ngai. Chumi hmain miin an beidawng thin a, Pathian deuh pawh hian eng lo awm rawh se a tih hma hian eng hi a chhungah a awm tawh, a thuakah eng hi a awm tawh. Chuvangin a pawimawh ber chu inchhungkaw nun dan hi i ngaihtuahna a awm vek sa ngai. Chumi awm tur chuan i sawi i sawi a ngai lo. Ka han sawi deuh hrat ang he. Meditate sap in an lei tian lehlin Hebrai tawnga Haga kan tih hi. Joshua bung khat chang riah te hi Haga a nia, kan tawk chuan ngaihtuah kan ti teh reuh pek a, ngaihtuah vung vung hi a ni ve na a ni chiah lo, a ni famkim lo. Ka a sawi ser ser, sawi reng, phun reng. A chhun a zanin Bible chang, Bible hi le in inchhiar, hei hi chu kan inchhungah thleng sela ka duh tih hi i sawi reng dawn nih chu. Psalm-a mite kha 13 za 13 ani chuan turu le rethei chu vaivut ata kai tho thin a, Pachhia chu ek dur ata a chawi kang thin. Chu chu i sawi hmain nangmah a awm phawt ang ai. A awm hma loh i sawi phawt ang. I la lut phawt ang a awm anga i sawi anga a thleng dik dawn. Le pawimawh hle mai tih hi darkar chanve hun ka la nei a, an tlan zur zur ang prophecy tih kha rual en nu kha khan i lungawi tawh em? Prophecy tih kha i hrethiam tawh em? Aw. Le TMEF tru le rawngbawlna hi khawvel hmun tinah a fan chhuak vek a ni. Kan rem dawn tiang prophecy reng reng su. Kan dar zau zel a khawvel hi kan fan chhuak vek a ni tih kan au thup thup tur hi a nia. Chuti lo chuan hei kan re mai re in duh a mi. Duh si lo chu engtin in sawi a. I ai lo chuan in ina i va hawn hunah ngawi rengin in thenawmah ve va va leng lang in venga mi rethei thei inah hian va leng chhin la thingpui sen va in rawh. Retheih thlu hlir an lo sawi mai ang. An prophecy thleng dik mek tiin hre miah lo. Aizawlah he thu hi ka sawi hi an thian zai ten a lo hria a, in a haw a, Fate u. Kei i pa pawh kan nei tawh si lo va, i pa'n min thihsan tawh si a, kan tan dinchhiah dan kawng hi a kaw lo si a. Chuvangin hei hi rem in ti ve em tih enge ka nu an ti a. He inchhungah hian kan rethei ti vawikhat mah ri tawh lo ang. Oi kan rethei bik e. Rethei ti he inchhungah a ri tawh miah lo. Vaneihthlak takin an chhungten an lo rem ti diam ta a, rethei tih tawngkam hi an inah hian a rik hian a ri ta lo reng reng a. Hmeithai pa thihsan hmanah pawh kawng engkim a an chan dan awm miah lo tawh. A pa ber awm lai pawha an compound tur an ta ni thei tawh loh kha. A hup bet tu ten a sat hian an sa an sa an mahni hi maw ruh kang ang mai hian chu chu an hralh ta in tha deuh mai hi an sa a. Pathian hian a pawimawh ber chu i tih tur hi ti la keiin ka ti dawn nia tiin i tih tur chu prophecy hi nia a tih tur chu amah na ti ang. Ka fate chung thu ah leh ru le. Ka kut hnathawh thu ah chuan thu min pe ro. He lam pang hian Lalpa khawngaih takin tih lam ai chuan thu min pe ru tia lo. Khawngaih takin tiin min rawn dil ru tih hi Bible ah kei ka la chhiar fuh ve miah lo a, tawngtai lah hian uar viau si a. Ani te chuan ka fate chung thu ah leh ka kut hnathawh thu ah hian thu min pe rawh u. Chuvang biblical hian kan kal a ngai. Tuna kan kal dan hi chu ngaihthlak nuam lo deuh mai sakhua a nia, than a kin mai dawn. Kristian na in kan kal a ngai, prophecy le pakhatna chuan ka ka sawi chungchang hi ni vawiin a ka sawi duh tlat chu. Chutah chuan a pahnihna chuan Isua a nih loh leh Pathian hi hreng lo, amah hian a ni tih chauh hi a awm. I thusawi reng reng hi a ni lo ti mai. Ka lu hai dawn ka hre tlat dik chiah ai mai. Ui ka pum awm dan hi ka kua tha dawn lo niin ka hria a dik chiah. A Pathian berin dik a tih chuan le tun nge hnial ang. Chutah chuan hei hi kan sawi leh ngai. Pathian, Pathian hi, i Pathian hming hi a naranin lam suh tih hi tumahin kan za vai hian Isua hi engmah a lo ni lo tih hi kan sawi miah lo. Avang chu Isua tih chu Pathian hming tih kan hriat van a nia. Thlarau Thianghlim han nikhua lo em em hi tih hi tuman kan sawi ngai lo. Amah chu Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni tih kan hriat avang a ni. Pa Pathian hi rin aiin lo chuti bak lo ti hi sia chi rual khum tuman kan sawi ngam lo. Amah chu Pathian hming a ni tih kan hria. Pathian hming a ni tih kan hriat miah lo. Pathian hming ni reng si i sawi i sawi hi rapthlak lutuk hi awm a. Exodus tu le bung 20 chang sarih Lalpa i Pathian hming chu i lam mai mai tur a ni lo. Lalpa chuan a hming lam mai mai tu chu Thiam loh cantir lovin a chuah dawn si lo. Psalm 140 caang 11 Thu ṭhalo soitu cu lei ah hian tihngeih in a um lo vang. Thu ṭhalo Lalpa hming lam mai mai a naran a lam kan tia. Chutah cun Lalpa hming hi a tam khawp mai a, Jehovah Elohim tiang vel te chu Pathian hming a ni tih kan hre mai a. Pathian hming amah mihring hnena a in mihset hmasa ber hi. Exodus bung thum chang sawm pali ah khan Mosia kha Aigupta rama a mite hruai chhuak turin tir a hnial teuh teuh mai a, a ka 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 dang a awk si ti he Pathian khan a dang chat zel a, a dang thei tawh si lo va, i chhuan lam tur a hre tawh si lo a. A nih lo le, Israel a thlahte hnenah chuan in thlahtute Pathian chuan in hnenah min rawn tir a ni tiin ka va sawi dawn ta chu a ni a. A nih lo le, tu nge a hming chu min lo ti sela, engtin nge ka ti ang? Mosia Zethroa Baram vengtu ve lutuk hian engkim siamtu hi tu nge hming a ti nih chu. Mahse Pathian hian chutah chuanin a pawi ta ber mai, a pawi ka ti mai. A sawi tum kan bo phah a. Chutah chuan awm a ka ni. In hnenah chuan awm a, awman min rawn tir a nih va ti rawh. Awm a tia kan lehlin kha. Siaji, I am who that pawh an tia, who I am. Pathian hming hi I am a nia, keimah hi, ka hi. I am Johnson kan ti cun Johnson ah ka ni. I am that I am. I am ah ka ni. Pathian mi I am a ni a. Lal Isua khan engtin nge chei? Poi le deuh mi chu. Ka PC biak siama Bible ah te khan a ti fu ve hlauh a he pa hi lawmman ka la peng. Abraham om ma pon ka om tia kan before Abraham I am. Chuti nih chuan Mosia ran ko tu hai Isua hi nia maw? Khati lai khan ka hming chu I am a ni a ti. Chutah chuan in Juda ho hnenah khan Abraham a awm hma te khan I am a ka ni tawh a ti a. Pathian hming hi I am a ni a. I am i ti apiang hian Pathian hming i sawi a. Mahse i I am sawi dan hi I am sick a ni lo mi? Hei I am ti ka sap tawng hian a fiah bik mana tuingau ho pawn I am thun thun ti i am tun tun an ti a. Urin buai te ho hi sap tawng an han chhiar a ol hi an a sap tawng hi engmah lo ni si la hei i am tun tun. I am a ka ni. Chutichuan thil i sawi reng reng a, I am i tiin Pathian hming i sawi. Ka lung a ngai i tih hian Mizo tawng chuan ka hi ni ta maw? A buaithlak a, I am ti na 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 chu hre vek in nih avangin I am tih an sawi mai a. I am tih tawng i sawi piang hian Pathian hming i sawi a. Ka rethei, I am poor i ti a. I am a chu Isua nih si chuan Isua a rethei i ti a nih chu. I va han sual em em ve aw. Ka rilru a hah i ti hian I am tih hi hman a ngai sia, I am hi Isua hming a lo ni sia. Ka u eng hauh hauh hian Isua rilru a hah tak tak a ni. Chuti em em a Isua hmusit te hi kan la thi vek lo hi nia kan van neihna ber chu khawngaihna Pathian hi chu lo ni mang e aw. I am i ti apiang hian Isua I am original hi Isua hming a nia. A fiah em a, ka bei ring ve viau sia ngun than a fiah loh chuan pawi ngawt ang tura. Ka fapa lah chuan thinrim a maw min lo ti leh si a. I am Ka rethei i tih hian I am poor tih kha ngai ta a ni lo mi se chi I am thi Pathian hming a lo nia Isua a rethei Isua a tlachham ka hrisel lo i tih te hin Isua a hrisel lo i Pathian ber pawh a hrisel loh te chuan. Engtin nge nang leh kei hi hrisel dan kawnga kal hleinem? I am. Hei mihring hnena Isua'n a hming a sawi hmasa nan I am that I am. I am a ka ni. Chuvangin I am tih i sawi apiang hian hei hi i sawi a ngai. Hei hi aw ka la ka la hrilh leh dawn chuan hei I am chu ni ta, thla kha i la tawh bawk. Chuvangin heng hi i sawi thin ni tiin i sawi tur chu a ni a, a mak dawn asin. Hei thlaruk pawh ka la sawi lo va, a mak zia mai hi chu. Thanpui a awm lo bawk a, tawngkam ho ila balu a chem te vi ang zaih zaih hi ni. Tharuk pawh hi e ka la ti hman lo a nia. Hei kar hnih lai hi ka ka chawl ta a. Bei ve ngat ngat a. Tharuk lekah hian a va han effective mai mai e. Le min zui ru, hei hi I am i sawi dan tur chu a ni. Le Mizo tawngah khanin a chang chuan a sentence hi a bi bauh deuh va, tih bi bauh lui loh chuan ka, ka, ka tih kha telh a ngai si a, chuvang hei hi nitin i sawi anga tichuan Pathian hming hi an ranin i lam lo mai ni lo, Lalpa i chawi mawi lam le. I am tih hi hetah hian 30, 45 vel hi an thlang chhuak ta a. Hei hi zing tin kan sawi tur chu a ni. Le, Pathian fa ka ni. Pathian bawi ka ni. Felna bawi ka ni. Isua thian ka ni. Pathian roluahtu, Krista luahpuitu ka ni. Thlarau Thianghlim in ka ni. Pathianin Isua a hmangaih ang a. A hmangaih ka ni. Engah nge hmangaihtu ka nei lo ti i ti a. Zan a bung 17 Isua tawngtaina kha Nangin ti ru le, min hmangaih angin anni hi hmangaih si a. Khawvel ah in i ngaihtuah nge ai em Pa Pathianin Lal Isua a hmangaih dan tur zia hi aw! Mahse Pa Pathianin Isua a hmangaih ang chiah hian a hmangaih che. Chu chu i awih hma lo i sawi a ngai. Chu chu nangmah hian a cham hlen hma lo i sawi a ngai. Pa Pathianin ru le Isua a hmangaih ang a, a hmangaih ka ni. Pui reuh bawk. Pathian ngaih a hlu tak, zahawm tak ka ni. I awih lo chuan kha Isai bung 43 chang liah chhiar ta che. Lalpui thiam ka ni. Hnam thianghlim ka ni. Chithlan ka ni. Pathian mi ka ni. Krista aiawh palai ka ni. Leichi ka ni. Leichi tih hi fimkhur ngai khawp mai. Isuan engtin nge tih kha lei chi in ni e, nimahsela chi hi a dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Chuta chinah chuan paih chhuah a, mihring te rah mai mai chauh ah tauh chuan eng atan mah a tlak tlai lo. Aw Kristian dasuh! I hma bak hi a zia lo lutuk, rah mai mai bak hi hma bak i nei lo. Dasuh! Lei chi i ni a ropui. Mahse lei chi in e nimahsela chi hi a dak tawh chuan engin nge an tih a leng chuta chinah chuan paih chhuah mihring te rah mai mai. Hrem hmun tlak loh vek ah chuan Kristian dak hi hlauhawm ber. Da mai mai suh. Engtin nge mite rah mai mai atan Loh a kan tlak tlai tawh lo te chuan hmabak ko eng a la. Pathian mi ka ni. Aw le, khawvel eng ka ni. Krita rilru ka pu a ni. Pa ther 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 a kha a zah thlak tlat asin. Zahpui suh hei prophecy chu nia maw? Le a vuakna vualtea tihdam ka ni. Ropui taka ngamtu ka ni. Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thunung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piang thar ka ni. Pathian nungchang ka tawmpui ve thei a ni. Pathian malsawmna chang tura koh ka ni. Ka chak a ni. Ka hrisel a ni. Hmelma pa chakna zawng zawng rah beh theihna thu pek ka ni. Isua hi bang ang ve ngawt ang hmelma pa chakna zawng zawng rah beh theihna thu ka pek che u hi tih a rah beh tum chuang lo in Lalpa rap bet ta che. Kan tawngtai dan hi a kawng hi kaw lo lutuk a, kawng bo lutuk a. Mangan thlak hi pek thil pek man awm lo ber pawl chu kan ni. Hmelma ngai te u rul te khawmual kai kuang te hmelma pa chakna zawng zawng ra be theihna thu ka pek che u hi a fiam thu lei nem. A pek te chuan rah beh mai awm hi nia nang lah chu tawngtai kut hi tawh kual vel a nge ropui thei kan la in chu aw min pe tawh si a pek tawh lo mi nia chu chu nun chu a pui chu chu ropuina chu chu tunah hian a pawimawh ber chu Pathian pawn a awih, Setana pawn a awih, a awih lo awm chhun hi keimah ni chauh. Chawlhni chhunah hi chuan minutes 30 chauh kan nei sia naktukah chuan hman duh am ve a nih chu minutes 10 ha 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 Pa in ru le Isua a pek Thu kha pek ka ni. Nangin tirule thu mi pek te kha keiin anmahni ka pe tawh si a. Tin, anni chu khawvelin an hua a, khawvela mi an nih loh avangin kei khawvela mi ka ni lo ang bawk hian. Chu chu nia Isua sawi ang hi sawi ve tawp rawh. Isua pawh kha ama duh thu a sawi lo, a Pa in a sawi tur a pe. Isua Pa in a pek thu zawng zawng kha nangmah hi a pe che. Chuan chu chu i sawi tur chu a nia. Kan Bible detail zia hi kan tawng dan tur thleng hian Bai chuvangin tuna chin chuan Bible i chhiar hian mi hnial nan te a chuti khati nan ti chu engtin nge ka tawng ve dawn tih hriat nan hian i chhiar a ngai alawm. Chuti chuan kan ti anga nakumah chuan a rek hian thak u satawh mah a ni lo mi nakum kha kan kan dil dawn em? Satawmah ruaipui an nei dan a nia nakumah chuan a rik hian kan ri ther ther mai a ni. In chaw ei te hi in steel thleng an tui suak te hi kawl phe ang zawk zawk mai hian chaw te hi ei mai tur a ni. Hawk ngun lutuk. Evan Thanpuia pawh a kiang ami khan an tui hi hawp ngun lutukin a hria aniang chu kan hmaah hian kawl a phe lo a ti a. Pu Nghaka kha chaw i heh ka ti lo, i bar lian si, i bar zing si, i bar lian si a ti a. A bar zing a bar lian a. Le le a dang hi chu kan thlak zel teh ang. He pawh kan ti tawh ne. Thlarau Thianghlim a tih kha ka ni. Ka aw a mawi a, ka hmel lah a nalh si. Isua Krista thawh lehna avanga beiseina nung hmu tura hrin ka ni. Van khua leh tui ka ni. Pathian tan Krista rimtui ka ni. Isuan ramhuai tinreng chunga thil tih theihna leh thuneihna leh. Na te tihdam theihna pek ka ni. A pawimawh ber chu min pe tawh a, kan hmabak chu rin chiah hi a ni. Ring kan tih chu hei, ring tih hi innghat a nia maw? Chaw riltam tih reh nan chaw kan ring chu chu Bible tang a ni a. Chumi awm chu Bible i ril atam hian i riltam tih reh nan chaw bak i ngaihtuah lo, chaw chiah hi i hmuh chuan i ei mai chu chu Bible in ring a tih hi a nia, innghat maw? I ril a ṭam si a tah chaw awm lei lo in engtin ka ril ṭam si engtin nge ka awm dawn tih ngai lo hetah hian i ril ṭam puar rehna a awm a, chutiang chuan i thil tih theihna tura i rin tur chu Bible hi a ni a, chutah chuan pianpui hian a rin theih miah lo va, i thluakah hian Chris Uia khi luama tawngkam hawh ila i thluakah hian Bible bawm sur tir rawh. Chu baka rin dan chak dan phiat lan a awm lo. Ani chuan ka piancham apiangin a ti lam. He Bible chang hi ka kum zat zel ka sawi ti lam. Nitin hi kum 13 ka nih atang khan hei ka sawi a ti lam. Isuan tu le ramhuai tinreng chunga thil tih theihna leh thuneihna leh na te tihdam theihna a pek ka ni. Hei kum 13 ka nih atang nitin vawi 13 ka sawi a, kum 14 ka rin a, nitin 14. Tunah hian a sawi lai khan kum 56 ka nia, Nitin vawi 56 ka sawi. A pawimawh ber chu min pe tawh a, innghah nan kan hmang lo. Chu chu innghah nan hmang mai tur hian tan lak a tih chi pawh a ni lo. I ka ah i sawi a ngai. Ka i sawi anga i beng i sawi anga. I sawi i sawi anga. I khawvel i ngaihdan aiin a bu ka lo rit tial tial a. Tunah hian Pathian thu kan hre teuh a, kan nunpui lo tih hi a dik reng. I ngaihdan hi buk hi a rit lutuk a, patla lehlamah hian Pathian thu i rawn hre ve a, i nghing eih eih thin. I ti cham i cham a tin helen a tin tin. I i ve i pianpui ngaihdan aia i thuchham a rih hun chiah a nia. Tunah hian min pe vek tawh. Ramhuai chunga thil tih theihna, na tih dam theihna hi Chu chu ramhuai pawn a ring a, Pathian pawn a ring a, a ring thei lo awm chhun chu nang leh kei hi kan ni. Chutin ring tawh rawh tih ringawt hi chuan kum za pawh inhrilh em a, ila kan ring dawn chuang lo. Avang chu helaia kan ngaihdan te aia rit zawk helama kan dah hma loh chuan helamah hian nga se ta dah ulang tah hian buk hnih dah ilang nga se ta hi uai hneh rah, uai hneh rah, uai hneh rah tih engtin nge uai hneh ang chu ai te chuan helaiah hian buk thum dah tawp lang hei chu kang law mai dawn lawm. Chuvangin i ngaihdan, i hriat dan pat la hi ti hian a awm a, he lamah hian i lo sei len tir atanga i ngaihdan hi a awm a, he lamah hian Pathian thu hi awm ve a, awm lo a ni lo, he lam kho awm hi ngun than a tlem lutuk, a la buk hneh lo, ka ngaihdan a la buk hneh lo, kei pawhin ka la sawi tam tawh lo, ti chu tihdan phiat lan that ber chu sawi sawi rawh, sawi sawi rawh, sawi sawi rawh. Kristian ho chhinchhiahna hi an kalkawng a, heti hmanah khan heti hian kaw chhiar a. Hoi hodi kha. Aw si mawi nang. Hmanlai chuan Kristian ho chhinchhiahna reng reng chu an kawng kal hian en a, an phun bel bel zel ang. Chutah chuan Rom, Rom Kristian man tura bu chi pakhat lehkha ziakah khan mi keima ngaihdan chuan mi a sakhua vanga martar tih hi ka ngaihdan hian i chhe te lo a, mahse kei chu min hmuh than mai ka nia, a ming ka nih avangin chutah chuan Kristian ho hi kan Rom sorkar khan a fair ve khawp mai, miin he pa hi Kristian a ni tih vang ngawtin a man theih loh, a ngaihsak theih loh. Evidence pahnih a ngai, pakhatna chu hektu a awm a ngai, a pahnihna chuan an kalkawng kal lai kan en a, an phun melh melh chuan kan man thei chauh. Chutah chuan Kristian ho hnenah chuan ka va kal thin a ti. An ran hek cheu ringawt hian kan man cheu a ni lo va, in kalkawng kal hi kan en thin a, in phun bel bel em tih hi. Chutah chuan in phun chauh hian kan man thei cheu a, chuvangin hi kawngah hi chuan ti tawh su ka ti thin. Heng ho mak em em chu nang pawh nang pawh nang pawh i hekna i hekna i ni tawh a ni aw. Tunah chuan kan thlir ber chu kawng i kal lai che i kan en thla dawn che. Naktuk ah hetain i rawn kal leh che tahin ka duty dawn ran phun suh siam hrilh mawlh mawlh ila an ran phun tho tho a. Man lo theih loh khan an thi zel a. Chuan chung lamah hetiang ka chin ta a, tun aia Kristian ka man tam hi in duh em ka ti a, duh e, Kristian man dan thuruk ka hria a ti engtin nge anmahni Kristian ang hian ka kal anga ka kal pah hian ka kai ka phun reng ang. A chung lamah a tin piah sa maw? Chuan engte nge in sawi thin hi tia tuna kan sawi kha heng te hi nia sawi kum khat a sawi chiah chuan ram sorkar hnenah va in pe a Kristian ka ni ve ta min hal hlum rawh u chuta tang chuan Rom sorkar chuan Kristian chu a ngaisa char char a. AD 323 ah Constantine a lo pian thar ta a. Constantine a pian thar ve chuan Kristian ngaisa sak chu ruah han angin a han duk a. Engtin mah a ti tawh lo a, a fapa ran lal chiah a, a rawn duhsak ta a. Officer ni tur chuan Kohhran upa nih ngai a rawn ti ta a. Miin officer an nih duh vang ringawtin Kristian an rawn inpe ta a, officer an nih duh vang. Chutah chuan Kristian original ho kha biakinah chanvo an nei tawh lo a, thutthleng hnung lamah an thu a, committee member zawng zawng chu officer mi hausa vek an rawn ni ta a. Constantine-a tupa lo lal phei chuan a pute tih dan letling chiah khan Chemin Kristian a zawng ta a, a awih loh chuan lu sat bung mai a, a dawt an zawt hi chu i baptist thei dawn in dawn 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 em dawn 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 tunge baptist chang lo chang duh lo awm awm lo. Rawngbawl tun ko a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin an chibai a. Kristian chuan biakinn a lo lian ta em em a, compound an nei zau em em a. Chuta tang chuan Kristian tia reh hmasa ber chu sawi sawi hi lo reh. Chumi awmzia chu he sawi sawi tih hi AD 500 vel atanga reh tawh kha se a chi. Kei i naupa hian han tih nun leh ka tum a nih chu. Chu mi avang chuan hriatthiam loh ka hlawh hi ka ka hrethiam lutuk. Kum 150 vel Kristian in kan thlauh tawh hi ran ti nung dawn a ni. Kristian te chhinchhiahna ber a nia tih hi Lalpan kan za tan hmang min sawmsak rawh se.